Tromir thani somni pathum zirtop ni kan lo thleng le ta tuntrum khovel news langsarte kan han lor le tura hianin Israel am thu thar hilian khop maya tuna hian Israel chu athin rim khop mai a chan chu Washington a Israel ram palai office a thok Israel mi pahni chu ka hlum an ni hei hi turu khop mai ra phlak khop maya Israel hi aling vot ani ber maya tu ti nge ti te tiang zong tele tuna Iran nuclear mun ma beituma Israel in buat sei mek tenen hian in zom em ti te tiang chuanin boina hi alian chho viau don ni hian a hriata chung tele thu rang te tunruma hian ngai thlak kan tum le don ani ole ngai thlak tak ma in ngai thlak tuinan han like le rep phot mai tiang Washington DC a Jewish Museum a silai me pu ani wangin Israel embassy staff pahni an thi Washington a Israel embassy a nathok pahni chu Juda Museum a event an nei hnuwa an chhuala in ka hlum man nia police te chuan rin hlel an man to nia soyani ta hian free Palestine ti in hepa hi au chhuak mi pahni hi Yaron Lischinsky le Saralin Milgrim tia soyan nia Capital Jewish Museum a event an nei atanga an chhuala in mi pali omna pol te chuan an ron pana silayan met puak ni in Metropolitan Police Chief Pamela Smith chuan news conference a soi hemisol hi Chicago a cheng Elias Rodriguez kumsom thum mi ni in silai me pu ani ma hian museum pona akal lai mu alo ni to aka hnu hianin museum chunga aluta security te chuan an lo hreng nga lan an lo man nga lani Anman hnuwa Rodriguez chuan free Palestine ti in a au chhuak ti in Smith chuan a soya dan keng ko tu te chuan khotlang ta na hlo om mi pui van tlang ta na hlo om chu an chui chhun zomin an man chhun zom zel don thu nei tu te le dan keng ko tu te chuan hetiang ang mi sual poi khoi tum na ang hi a om chhun zom an rin lo thu le mi pui tan ral khel chhun zom na tur om lo ni in an chei thung ani USA Israel ambassador later chuan Lischinsky le Milgrim te hi in nei mai tur in hual lai an nia Lischinsky hian tun kar chung khanin in nei zongbun po lo lei to kar le lama Jerusalem a propose atum nia soyani embassy thupuang tu tal naim ko hen chuan staff pahni hi museum a juda te thil ti pui event tha an tel lain hun hnai takaka an ni thu a soi US President Donald Trump chuan social media post kaltlangin he silai me puana he tual thana hi adem takzet ti soin heti hian a soya hetiang DC a in thana ra phlak tak antisemitism juda huat na chutiang ron ir chuak na atanga ron in tran he thil hi juda huat na chiang takania ato panga ni tuna hian USA a hian huat na le radicalism hian mun a changlo thi chung te ka torpui takzetani Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan antisemitism tual thana ra phlak tak juda huat na ir chhuak atanga tual thana ra phlak tak dang chu kan tok le ta amang an phlak hle ti na soya he tual thana awang hian khovel mun ranga Israel embassy te ven himna ti chak ani tur tho soibok office thu chua Netanyahu chuan USA Israel ambassador ina chipchiar zo ka update apek thu soin Trump le US official dang te hnena juda huat na do dalna siang tak anlan tiro wangin lom thu a hrilbok Netanyahu chuan juda do dalna manra phlak tak Israel state laka poi khoina lian tak kalpui tura infuina hi kan hmu mek ani Israel laka thisen chuana nasa tak kalpui turin infuina khovel mun ranga ommek ti kan hria hei hi beidong lawin kan nor zel dona kan ton zel dona ni ti Netanyahu chuan a soiboka heti hian soibelin nu patuak tharlan mai tur thina chungchanga chuan ka thinlung zongin ka torpuya na hi a hlua juda do dal tu ten tual thana ten om takan lan tir le ta hi chutiang thilra phlak tak kan chunga thleng thin hi kan ti to pangaya khovel mun ranga Israel diplomatic mission le Israel IOA chevel zong te ven himna konga chakzo ka ru manna kan siam mangai chumi tur chuan thu ka peto ani ati Israel President chuan juda huat na thil te nom takania
juda dodal na thil ti ten om takani Israel embassy an thok kumla no pang tak tak ten nun an chan le ta kan thinlung chu ko har chung te hne na oma kan tong trai na pon hne na om bokani ambassador le embassy staff zong te hne na torpuina kan thon bokani ka thon bokani ti na soi DC le US rampuma juda mipui juda community tenen tuna hian kan ding tlanga America le Israel hian kan mi te ven himna konga kum himna konga hian inpum khatna le tho dun na kan na kan ding dun reng don ani lo omna le huat na hian min ti chelo wang ati Israel Foreign Minister Gideon Sar chuan he silai me puana in thana ra phlak tak chungchang hi soin later nen hian an in bia US thunai tu tenen an in biak thu soibok Free Palestine hantia Yoni Kalin le KD Kalishar te chu museum chunga anom lain silairi ti an hria mi pakhat chu lungai mel takin a ron lut ni an soya kelin chuan mi puin an puya tuian ron kenga tran puina amamo ania hria in chu pa chu an lo puya pon lama mi pahni thatu ani reng tu man an hrelovani police ten ron thlen chuanin pon lama mi pahni thatu museum chunga ron lut chuan Free Palestine ti na au chhuaka police te chuan an ron man ta ni even hi mihring puina chungchang humanitarian chungchanga khom na event ania ti in kalin chuan a soya engtin nge gaza mi puite le Israel mi puite hi kan tran pui tak tak theyang engtin nge Muslim le Juda le Christian te hi tran pui tak tak turin kan tho ho theyang ti te chuta chuanin soi ho na event kal pui ani ole heti lai hian Israel le Gaza Hamas in beina lakal chhomup mu patuna hianin Israel chuan Operation Gideon Chariots han kalpuya bepui thlak na lian tham takin an kalpui me kani Gaza a Hamas mun ma tun ma in dauna an la lut lang na ngai lawa tuna hian an luta security zone siam thar zelin Israel hian an rilru hian thlak tran deuh ni hian a hriata a chan chu an mi le sak Gaza Hamas na an hren renga wang le an chhuwa du lo wang hian Israel po hi thinrim tong khong to ni na hriata chu wang chuanin Gaza mun hi kan la anga kan opang tiril rupu hian an che ni in media then khat te hi chuan an tar lang to nge ni ama kha chuanin Gaza hi opzui kan tum lo ti kha ni thina tuna chuan lo thei lovin anang ta chu wangin Gaza ram zau tak hi an op chhun jom mai thei to ti hi media sang an thu le hla tang hen a rin thei ni chuti lai mek chuanin Palestinian mun pui West Bank lama chuanin Israel tana poi khoi tur helpol pian chuana mun lo ni ve bokin heta hianin a kumat luanin buaina hi a chuak thina tarlan photo angkhan West Bank hi Gaza ai chuan alet feina zawa helai hi A le B le C in Gaza mun hi thena nia kan pon ta angkhan A hi Palestinian in an kolania B hi security Israeli na khoya administration Palestinian in an chang ve boka C hi Israel in an enkol thung chutiang chuan in then ranga maro chu Palestinian hun pui hani wang hianin Israel laga poi khoi tur ang helpol te tom ruk na hiani fawani helai hmuna hin Islamic Jihad le Hamas te po tamtham takan lo tom to Israel chuan alo lu chhuwa fo to bokani tuna hian West Bank a hian buaina hi alo omzel mai boka IDF chuan West Bank kema in satam tak an ti cheto Israel Defense Force chuan West Bank marlam huam chunga kumenga mozat chunga fir fiak dona konga ma an lakna chuan tuna hian lian tham takin bepui thlak nan kalpui le infrastructure enga mozat an ti chetowa mi sang enga mozat anin son chuak to bokani January ni somni pakhat kan IDF chuan janin khopui bula om janin refugee camp operation Iron Wall an local pui towa January thla khanin he operation hi tizavin West Bank khotlang lam tulkarem khopui bulral plan camp tulkarem le nur sham camp te po huam telin bepui thlak na tharan kalpui le IDF chuan chu camp a cheng zong te chu an chen na in chhuwa san turin an tia July mun chu khar me ka ni to ni UN Agency for Palestine Refugee UNRWA chin chia danin camp atang hian mi singli vel chu mun danga anin son towa tuna hian an hnaiber khuwa a chevel khopui janine motul karem emo July chevela chuan anom me ka ni
campaign tirlama chuan footage Israel chuan an ti chhuak ka IDF ina an in rolna le ground tactical control han nei theinan in then khat an ti chhia ni in alanga hei hi amma a an beidana mu ani Jenin refugee camp a chopo February thla khan IDF chuan in somni panga an ti chhia a tun haya IDF thu chhuadana chuan heng hun hi firfiak hun ma firfiak in khorna mun ani thuan soyani mei thlatir lam khan IDF chuan Jenin camp a hian in structure za chu Israel himna ti che thei thila wangle ven himna lam atan man mo takin he structure za vel hi ti chhiat ani thuan puang le a chumi hnu chuan nur sams le tulkarem camp ate structure somkwa handi chhele tian puang bokani Jenin Kema Civil Service Committee ho tu Mohammed Sabar chuan The Times of Israel Hildanin in zani borvel chuta chuan ti chhiat ani to a ama in chung ko zaruk vel helai hmuna hian an lo cheng to boka tulkare ma hian Palestinian report tarlan ani danin in ti chhiat na hi tho chhun zom zelani hei hi IDF lamina an soidana chuanin poiselo mi pui cheng mun ma ti chhiat lam ai ma in hel lampang Israel beina atana an chet velna atana an man tangkai le helpol ne na inzom structure Israel chona ti chhia ni in an tar lang thunga ni o karla ka India Pakistan hian atlazep lokila country tong khan India Pakistan buaina kal chhome ka khanin in beina lian takha chhuak ani khanili chung jet in beina kha mana maro chu Pakistan kha an mang ang mana in ka hayan rot chuk chuk ani kha chumi hnuah chuanin India chuan Pakistan tana en thlatu diplomat engam Pakistan tana en thlatu mi engemaw zat an man chhuak mi som pakhat zet mai social media khoitu influencer te la YouTuber le mi then khat te an mana khami an man an chuina kal zela khanin India New Delhi ya Pakistan High Commissioner thok pakhat chu India chuasan turin darkar somni pali chunga India chuasan turin Ministry of External Affairs MEA chuan thupe ka ti chuaka chu Pakistan chuan an ron chang let ve ngal mak mai boka Pakistan High Commissioner thok Pakistan official pakhat en thlatu le en thlak na in nam hnoi nia an pu awanga India ina hno chhuan hnuwa Pakistan chuan India mi Islamabad a Indian High Commission a thok pakhat Indian staffer pakhat chu an hnot chuak ve ngal darkar somni pali chunga in thiar chuak turin an ti ve ngal zat mai tuna hian in chan ton na diplomatic war hi alakal mek ani rampalai in hno chhuwa sakton in tuna hian an la in beiton mek Foreign Office thu chhuadanin Pakistan sarkar chuan High Commission of India Islamabad a staff pakhat chu privilege status nena in millo thil ati awangin diplomacy status aneina chumi ani na nena in millo thil ati awangin Pakistan ram chuasan turin anti thu Pakistan Foreign Office chuan thu chuan siama darkar somni pali chunga Pakistan chuasan turin an hriat tir zui ve ngalani hei hi India in tun hnaya Pakistan tana en thlatu mi som pakhat an man hnuwa chumi chuina kal zela Pakistan High Commission New Delhi a thok pakhat inzomna an nei awangin chupa chu India ram himna tidar thong tu le ram palaya ni na chanvo chumi nena in millo thilla ti awangin India chuasan tura anti hnu loka ania hemi chanlet na atan hen Pakistan chuan India mi an ron hnot chuak vele ta ni tunlai chu Israel lam a hian thulian tak mai Iran nuclear mun Israel chuan betum hemi chungchang hi nia a chanber chu tuna hian in US le Iran chuan nuclear chungchang a deal nei tumin in biak nan kalpui tlo mai ni chumi chu akal fu lei theilawa US ngen na hi Iran hian ati hlotling vek theidon in a lang tlat lawani an nuclear mun ma te an uranium enrichment level tin hiam dor turin US hian adua hei hi Ayatollah Ali Khamenei Supreme Leader hian adu lo viawa US malak na chu atima mani tin hangai dana soi chuak bokani kha chutianga Iran le US in deal nei tura in biak nan kalpui me ka hlo cham na oma Iran hian kal lang pui lawani chuan Israel chuan Iran nuclear mun ma na takena bengal don ti hi tuna hian lian takin khovel news rang puan darania hei hi Iran vauna chi khatani nge Israel hian ti tak takatum ti te chu zuk thliar thiam hlei thei hi ni hri lawa maro chu Iran mun ma nuclear mun ma ti chiat ero Israel du dana ni kum khwa thunga
heta hianin Iran chuan an nuclear hmun hma Israelin beyatum chu a hlau hle US mo phurna vekaniang tiin kan hmua Iran Foreign Minister Abbas Arakchi chuanin US media Israelin bepui thlakna lian tak kalpui na turin Iran nuclear hmun hma a thlanga Iran nuclear hmun hma laga bepui thlakna lian tak kalpui turin in buat sei thu tarlan ani hi akal tlangpui tak tak ani chuan US chu amo phurtu ani don ani ti na soimia mai United Nations ne na lekha ati chu Arakchi chuan Zionist sarkarin Islamic Republic of Iran nuclear facility te abayani chuan US sarkar po anin rol don ti na nia danang takin mo phurna la tu tur chu US ani don hati Iran le US nuclear deal chungchanga hianin deal nei tura in biak na nei chungchanga hian Iran le US chuan tunkar to phianin Roma Islamic Republic nuclear program chungchanga in biak na nei le dona Tehran le a mediator Oman ta chuan hemi chungchang hi ni min khan an soi chhuaka April ni som pan hi atangkhan nuclear in biak na hi voili nei ani towa US President Donald Trump chuan sang ni le som panga a Trump masak hun laya a Trump masa hun laya nuclear deal a chuasan hnuwa in biak na lian tak kalpui le na masa berani US le Iran an biak le na masa berani Omani Foreign Minister Badar Abu Saidi chuan eksa aposa Iran le US in biak na voi nga na chu tun zirtop ni vo in ani chu hemi hian Roma na ini don tia soya Iran chuan meeting a hian atel don ti nem nget to bokani Foreign Ministry thupuang tu Ismail Bagai chuan thu chua siamin Iran chuan mediator an Iowa biakrem na kalpui tu Oman rotna siam chu an la zui zel ti soin Iran le US in biak na round dang buat seile tura ruah man na siam chu ni min khan Italian khopuya rem ti ani hati in biak na hian in rem na thar siam tura rotna oma chu tianga ni chuan Iran laka hrek na lian tak kalpui ti ziom na tur te po tel don ani US telin khothlang ram te chuan Iran chu atomic ral thuam nei tum ti in Iran chu hunrei tak atang khanan lo pu to Iran e ro chuan nuclear program chu ral thuam lam ni lavin amuanom zongin akalpui don ti halo sei ve to thungani Iran hruai tulu bere tola ali Khamenei chuan tunkar chung khanin biak na chungchang a rin hmelna anei tia soi engthil thama a chhuak theidonin ka ringlo enge thleng don kan threlo ti in ayatola chuan a soi Iran hian uranium level enrich theina anaya chumi dodalna chu thil sual lian takani ti in Khamenei chuan a soya he thu hi United States biakrem na thok tu Steve Witkoff Iran in uranium level ati pun an dodal thu a soi hnu loka ani Iran state a hian in enrichment program hi to ngai lovang chu kan red line ani no enrichment ti in many ko interview a khanin Steve Witkoff khan alo soi to ani hei hi Iran hian a uranium te ti chak turin ti pung turin thu nei na nei dikna anai ni chumi dodal na chu thil sual lian takani ti in Iran Supreme Leader chuan a soya hei wang hianin Iran le US hian in rem na hi an nei thei tak tak don lo ani ang ti hi rin na lian taka mek ani Iran chuan a uranium enrichment vongreng turin dikna anaya chumi chu anin rem thei lo na turani ti in soyelo ni photo bok Cholni khan Iran Foreign Minister Abbas Arakchi chuan Iran chuan a nuclear program deal anei mo nei lowemo uranium level chu a enrich zel don a tipung zel don ti asoi Islamic Republic hian tuna hian uranium level hi za somruk velin an enrich meka hei hi kumsan le som panga in rem na siam sa za a pathum point paruk panga ai chuanin a let engemaw zatin a pung hle ti a hriat ome masai nuclear warhead siam na atan mamo chu za asom ko bor velania tuna hianin za somruk bor vela Iran chuan a uranium level hi a maintain meka ati sang zel don ti a soyawang hianin nuclear program atan amang don ti na ni thei a chan chu amuanom zonga nuclear program mang tur hi chuanin uranium level hi 3.67 something vela toka chuta tuna hian 60% an kai wa maya amuanom zonga mang tur an ni lo ti hi a chiang ani ti in khovel mithiam hem lampang IAEA mithiam te ponan soi nge ani kha ole khatiang zongzong han thlir khanin Iran le US in Iran nuclear deal nei tura in biak na an nei hi
a hlawtlin hi mi tam tak chuan an ring lovani a chan chu Iran hian kan puan tak ang khanan foreign minister Abbas Araghchi te chuanin inrem na omemo omlovemo uranium level enrichment level hi anti sang zel don ti khan huai taken an soyatin Iran a thu nei tu sang ber an sa ko ho tu an supreme leader Ayatollah Ali Khamenei te point Iran hian a nuclear program kalpuina hianin enrichment level uranium enrichment level ti sang tur hian dikna hanei ni chumi min phal lo tir tu le min do dal tu te chu tiang do dal na chu thilte nom takani ti in asoi mia mai boka chuti chung chuan inrem na hi a hlotling donem ni ti chu mi tam tak ngai dan ani mekani ainga po chu ni se inrem na hlo chamani vai chuan Israel chuan Iran nuclear mun ma betum tin tuna hian thu vor dar choi nia hei hi Iran an room thaina nge nia Israel hi ache tak tak don ti chu hunin la hril turanga ila ani na taka chuan Iran hian ral thuam siam kan tum lo ti ma sela ani na taka chuan amuanom zong nuclear thachakna hmang tur le energy sector le tiang vela nuclear thachakna hmang tur chuan in 3% uranium enrich hi atok viau mara chu tuna hian in 60% an kai chhova maya 90% ani chuan in atom bomb siam theina hlom tak akai chhodon ti na ni chutiang a thlen ma chuan Israel hian Iran nuclear mun ma hi a beidu tak takang ti hi thilrin thai ni Iran angchi Islamic radical te tual len na Israel le US ta na ram hlo omlutok ang ten nuclear an nei chuanin Middle East bial borok hi adanglam vek dona Israel hian a top thlenga do dal hi rinom bokani ole khati china khan handu tok le photila thu thar jok te he channel atang hian in lo ngai chang zel don nia